Ai Pu Chhantea te in chu kan thleng tawh a, result ngaithla turin heti zat hi a rawn pungkhawm a ni. La kawta thu te inchhunga thu te pawh an awm a, a chungte chu kan han en nuaih a ni. Awle ai Pu Thlamuana Sinlung Hills Council CM a ni a ni hi mi rawn ho thei bawk a. Tichuan he ratu lama kan unaupa kan thawhpui Pu Sangpuia a lo awm bawk a, lukhum parh nen hei mnf viau a ni a lan dan ringawt ah pawh hian hei Pu Chhantea ahh unaupa a nia pastor na hming kan sawi mai thei lo a pawh ni se ah tain Pu Valtea a ni bawk a. Pu Valtea hi Sinlung Hills Council a EM ni lai mek a nia, ratu biala thlan tlin a nia, phone a hmang lak lo viau mai a. Biak biakna han nei kan duh viau na chu ni hi a vawiinah hian lo tel ve thei kan lawm khawp mai chungah awle hei pu Rinmawia a nia East Phaileng atangin a kal ve a tichuan a dawtah kan kal zel ang in Chawnghmingthanga a nia tikhan a hming kan la hriat chiah lo te. Hmel nena kan la hriat kawp lo te pawh awm thei a khang kha tihan self introduction te khan an nei chawp chilh a ni ta zel sela thang darlawn tang bawkin Thantea Pu Thantea a ni e kan va lawm em chu chhungah sawn result an chhiar lai rawn live mek a thenin an en a tichuan hetah Pu Thuka a ni a ni hi mnf fighter lungsum khua atangin hetah hian vote chhiar ngaithla turin. Engtin nge i chhuk thlak kha? Nilai ni daih tawh khan lo chhuk thla tawh Aizawl ah. Vawiin ah hian kan han inhmu thei a, kan va lawm em mai. Hei vote chhiar kan ngaithla mek a ni tunah hian hetah kan thu thap mai a, pawnah pawh zat an thu bawk a. A thenin ei an lo siam a, hei hi tlai lamah chawikhawm kan han rawt deuh a nih hmel a ni. Awle. Hei pu Chhanteana pui pi Sangpuii a ni leh a tah hian hmel tha hlawm hle mai a hei aw pheu mai a he lamah hian tuivaw bial mnf hruaitute te an ngaihdan te khan a sawi khawm vel a tah chuan ah rampumah chuan sorkarna a chang zo lo dawn angin lang mai la an phak tawkah hian an lawm a ni tih a hmelah pawh a hriat a ah vawikhat en chhin chak na nana chu vawikhat han en chhin te pawh chu a tha tho e tih vel lo sawi vel a ni hetah hian Pu Vala. A ni he ni hi agent a ah tinge ni sawlai vote chhiarna hmun a va awm char char kha ania hetah hian mi rawn fin tawh a chuan a dawtah sawn tuivawl note lama kan president Pu Sila Nuntlanga a ni a tichuan hetah hian tuivawl south block lama ah president Pu Lalthlamuana a ni a tah hian chuan Pu Sangpuia te an ni leh a Pu Valtea te heta hi a ni a tichuan Silung Hills Council a EM a ni a Pu Valtea hi Pu Lalengzau a a dawtah hian mask Vuah hi hmai tuam hi Pu Lalthlamuana Hmar CM Sinlung Hills Council a ni bawk a ni. Tichuan kal zel ang Pi Sangpui Pu Lalchhandam Ralte nupui a ni a, ni fel em em mai a, innaah hian mi hian kan chim hneh thin viau a marawh chu a dawl zo takin min lo dawngsawng thin a, a chungah hian lawmawm kan ti em em a ni. Enge company khat vel sawi sek te che enge inthlan vel boruak i hmuh dan chun chinah hian in pa chu tling tawh a puan a ni a tikhan i lawm em? Kan lawm khawp mai, Pathian zar liau liau a ni e, thawktute zar nen maw rim taka thawktute zawng zawng chungah lawm thu kan sawi tak miau miau a ni. A tha em, an sawi tha em, tawngkam te hi tawngkam bungrua te hi ngah a chuanin hei hetah hian MHEP lampang ah hei Pu Chhantea nu a ni a pi. Hei nge vawiinah hian i lawm em? E lawm e. Pu Chhantea thlantin a nih takah chuan. E kan beisei pha loh maw? Lawm awm lutuk alawm. Hei kan lead sang riau mai a vote sang hnih sawm pakua lai kha a ni a, a tlinna sang zinga tel pha niin kan hria maw tunah pawh khan kan lawmpui khawp mai nia ka rawh aw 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 nia nia hi hi tawngtai mi tak a nia pastor nupui pawh a ni a tiang khan pu chhantea pawh pastor rawngbawl tu a ni a pa hi chutiang chuanin Pathian malsawmna an dawng chho zel ni te pawn kan hria a kan lawmpui tak zet a ni chuan he lamah hian. Kal leh zel ang he lamah hian hmun nuam deuh mai view tha lutuk a lo awm a thenin phone an lo hmang a an chhungte result vel an va inhrilh kual vel ni awm tak a ni enge hei vawiinah hian eng emaw kan hlim em. Tih lah kan hlim em ti mai ang phak tawk ah maw? E ka hlim lutuk kei chu kan bial ah kan tling a ka lawm e. A sorkarna kha chu aw a sorkarna kha chu ka beisei chuang lo a ka beisei tho a mahse kan bial chhung tui vawlah hneh takin kan tling a ka lawm. Pu Chantea hi ani hi Education Minister chak tha Minister vek tha an tih ang kha a ni a, vel chu a nia bialah hian thlan tlin a nih leh pawh hi a phu hle niin ka hria eng nge i hmuh dan? A phu ka ti. Umm a phu ka ti maw? E van sawi tha em aw. Pu Lena zawng te hei a lo kal la headquarter lama mnf hruaitu a ni a nih hi Pu Chantea tling tih a hriat veleh hian lo tlan chho vang vang a, ani biang biakna kam hnih khat vel han nei lawk ila chang a, Pu Chantea tlin i hriat tir khan eng nge i rilru a rawn lang hmasa ber? Nge a lawmawm ka tia, chuan a phu ka ti bawk a, Tuivawl bial khian bial tu mla tha takin nei a, a phu ang chawimawina dawngin ka hria. Ani leh hei result chu La chiang lo mahse tun darkar ah chuan hei sorkarna chang zo lo tur ang deuha ngaihna hi kan neih tawhin ka hria mnf lam pawn eng pawh nise phak tawk ah hian a lawm tur nge lawm lo tur tih ah hian kha rilru hi insual nasa khawp mai hemi chungchang ah hian i ngaihdan chak te kan lawmpui thei angem tih lampang thleng khanin. Aw keimah mimal ngaihdan kan sawi anga mnf chu Pathian leh kan ram tan tia din kan ni a, chuvang chuan Pathian leh kan ram tan nghet takin kan ding zel anga Pathianin hun tha min la pel em em ang tih ka ring a, mahni enfiah hun te pawh a awm a ngai a, ah tin reng mai kha ram tan pawh a that ber loh tum a awm thei a ni, chuvang chuan kan inlak fitna hun, kan intuai hriamna hun, ah kan inchhut chianna hun Pathianin min siam sakah te pawh ka ngai a, chutih rual chuan Zoram mipui ten heti tak mai a enchhin kan chak, kalphung thar mipui sorkar kan tih hi enchhinna hun te pawh kan nei dawn niin a lang a, chuvang chuan eng ang chiang nge ni te pawh kan hria ang a, ngauhluk takin a opposition lam atangin kan lo zir ve ang chu mawle. A lawmawm e. A lawmawm e. Aw. Hei Pehlawn lama kan thianpa Tluanga Ralte a ni a ni hi phone ah kan inbe ngun mai a kan in contact nasa a chuan hetah Pu Chhantea tlin lawmna programme ah tel turin tin vote chhiar ngai thla pahin tian lo kal ve a lo a lo tel ve thei a kan van lawm em eng nge ni invengah I tlinna kha hma kha inhruai daih mai a veah khan maw inkhuah khan Pu Chhantea tlin chungchangah hian enge ni rilru a rawn lang hmasa ber leh ih lawmpuina thu vel te pawh khan sawi la tiraw. Nia Pu Chhante hi a fel a, a chak bawk a, chuvang chuanin neutral kan tih tak tak ho hian an duh riau mai a chu chu. Ih a party ang in Mizoram ah boruak awm lo mahsela a khua bik ah te a tlang dung bik ah a thawk than a nana hi chu min an lo la hria an lo duh khawp mai tih ka hmuh dan leh ka ngaih dan a ni. Chuan kan block leh unit hruaitu te pawh an thawk rim a theih tawk an chhuah a chumi thawh rim na chu Pathian mal a sawm ni mai ah ka ngai. Pathian ruat loh hian roreltu te an awm ngai lo tih ka pawm dan a nia. Ih mnf tan pawh inzirna tur leh enge kan nakin zel a ih kan hma hunah ih theih tawk chhuah nan leh mipui te rilru kan hriat nan te pawh dinhmun hniam ah min dah rih mai niin ka hria chuan tunah kum nga chhung kan lo inzir ve leh ang a Pathian in rem a tih nih chuanin hun te pawh min la pe leh zel tur a ka ngai. Pu Thlamuana hei Tuivawl South Block a President ni lai mek a ni a. Hei kam hnih khat vel kan han zawt ang e. Enge ka pu Tun result ah hian enge lungawi tawk em Pathian ruat ni ang ngai enge i hmuh dan hrim hrim? Aw lungawi e, a lawmawm khawpin ka hre mai a. Hei inbialah Pu Lalchhandama Ralte thlan tin leh a ni a, vote a tlinna kha sang ang renga sang hnih leh sawmpakua laiin thlan tlin a ni a, a mi chungchang khan bial bikah a ni a ni hi i hmuh dan thlan tlin awm reng niin i hria em? Aw hria e, a ni hi pafel leh pachak minister ho zingah pawh kan chhuan ve tak mai hi a ni a, tin chu bakah a hnathawh a tam a a tha a chuvang chuanin neutral lam atang pawh hianin min pui nasa niin kan hria kan lawm khawp mai. Awle a lawmawm e. Hetah hian North Block lama Block President Pu C Lalnuntlanga a ni lo thu ve a, hei nge ni kan result i hmuh dan nge ni lungawi thlak i tih nge ni a hei heti chu kan dinhmun kan phak tawk a ni a ti a an i thlirna i thlirna tlang hrim hrim kha min han sawi sak teh a. Kuhva ei dawn lai lai maw? Nia a pawi miah lo kha kha kan duh zawk a ni. Kan bialah chuan Tuival bialah chuan Tuival bial mipui te leh party worker te thawh an thawk tha bawk a a lawmawm e a lawmawm ka ti khawp mai a vote sang hnih chuang a Pu Lalchhandama Ralte an tling thei hi a lawmawm kan ti a an sawisel tur pawh awm lem lo ve Pathian leh mipui zarah hlawhtlinna kan chang a kan lawm khawp mai. A hnathawh that vang te pawh niang chu tiraw lehlam. Vang bial min hmangaih vang leh mipui ten chu chu a hnenah lawmthu an sawi niin kan hria kan lawm khawp mai. Aw An senior Pu Duhawma a ni a ni hi Pu Duhawma an tih khanin zpm Chief Ministerial candidate Zuanglawr lo zawk a ni e. Lungsum vcp ni lai mek a ni ang nge? I hmuh dan te heng nge ni tunah hian lungawi thlak hi ti nge ti lo tih ang zawng lungawi thlak lo aw. Kan bialah pawh kan han hisap dan tlangpui a ni a, a lawmawm ka ti khawp a maw? Chuan kan veng pawh kha bik takin sawmnga kha chu kan beisei pha lo mah mah zawk a, kan inthlan hnu khan mahse kan lo tha zawk a, sawmnga lai mai kan han chak kha a lawmawm ka ti a, kan bial chhungah khawtin maiah kan tha khat a lawmawm e. Awle a lawmawm e, hei Sinlung Hills Council a EM ni lai mek Pu Ricky-a, Pu Ricky Lalremsang a nia, Vanbawng bial a thlan tlin a ni a, Pu Chhantea eng nge ni duhsakna tawngkam hnih khat vel han in sawi sawi duh in nei kan ring a, min sawi sak ta che. Hei tun dinhmunah mnf party chuan sorkar a chang lo mah ila Pu Lalchhandam Ralte A bial chhungah a inpekna te, a thawhrimna rah te bial mipui ten an hriat sak a, duhsakna leh vanneihna an chang leh hi a chungah hianin Pathian hruaina channa lawmthu a sawi a, a kal leh zelna tur Pathian hruaina chan zel theihna turin duhsakna ka hlan a ni. Hei Pu Lalthlamuana hmar hni tang khawp mai a tun el inthlan ah khan a ni tah kan hnih khat vel Pu Chhantea a chungchangah pawh ni se lawmpuina thu eng a ni kan hnih khat vel min rawn sawi sak ve reng reng sela kan han ti ni e. Mask buah hianin tawng mai ang aw. Beisei angin Pu Chhantea chu hei a tling a, a hnathawh te mipuiin an hria a, bial mipui ten keini pawh kan tang khawp mai a, a tlinna tha leh ngaihtuahna thawh tu zawng zawng te an lawmpuiin a kal zelna turah pawh duhsakna sang ber kan hlan a ni a. Umm a lo awm lutuk e. Aw Pu Vala kan hnih khat vel Pu Chhantea chungchangah pawh ni se. Nge ni duhsak hlanna tawngkam hnih khat vel emaw a tha a ti ang ang sawi turin kan han sawm dawn a ni. Hei kan han ti deuh thut mai a, ani pawh lo inbuatsaih lo viau kan ring a, amaherawh chu kan hnih khat vel a thei ang ang hian sawi sak se. Ani hi Tuivawl South lama South Block lama kan hruaitu Secretary ni lai a ni a, tin Chalfilh Group YMA President ni lai mek a ni bawk tih kha. Tichuanin a hnen atangin duhsakna thu te an ngaithla dawn ila tha nge. Awle, ka lawm e. Sanghi 23 mla General Election result chu kan lo ngaithla zo titih ta reng mai a ni. Pu Lalchhandama Ralte Tuivawl bial chak laka bawng tur erawh chu ngaihnih takin post sang hnih chuang lai maiin chakna an chang leh a, an lo pui tak zet a. A hma hunah pawh tluang taka kal kan duhsak a, chutih rualin a ram pum angah sorkarna erawh chu kan la phak ta lo a, pawi kan ti khawp mai a, engpawh ni se kan hun tawn hi Pathian rilruat a kan ngai thlap a, lawm takin kan pawm a ni ka lo ve. Hei Pu Rinmawia hi East Phaileng atangin Pu Chhantea te inah dur tlang ah hian a inthlan result ngaithla turin lo kal vang vang a ni hi nichin an khawbik result leh eng emaw vel an ngaihthlak an hriat khanin an hria kha a hnuk kha ulh deuh thaw mai a ah nge ni a rilrua a lang ang ang sawi turin han sawm ila tha nge. Nia a lawmawm e. Ka hriat theih chinah hian inthlan eng inthlanah pawh ni se Phailengah hian mnf hi kan chhiat em em hi ka hre ngai lo a, tun tuma hetianga min han lehthal sak ta mai hi hriatthiam har ka ti khawp mai a, amaherawh chu kan bial pumpuiah kan tlin tho avang hian ka lawm tho a, ih kan bial bikah chuan kan han chak aw kan khaw bikah chuan kan han chak zo ta lo mai hi ih ka rilru chu a na khawp mai tih chu ka sawi theih tawk ni mai teh se a. Awle awle a lo awm e pawh ni se chuanin Pu JR Sawleng atangin kan ruang vang eng nge vawiin hi hmuh dan le result chu tikhanin kan ngaithla chho mek a tunah hian a chiang chho zel chuan a lang a enge i thlir dan i hmuh dan reng reng an lungawi lo na deuh chu lai khalai tih dang zawng te inei em ani lo pawn pu chhante a duhsak hlan tawngkam tih vel te pawh kha aw. A lawmawm khawp mai a hei nia ram puma sorkarna la lo mai la kan bial chhungah pu chhante a hneh tak mai a vote sang hnih chuanga kan han thlang tling thei hi lawmawm ka ti a lawm puiin a duhsakna ka hlan a tin a chutih laiin kan khaw bikah Kan beisei phak bak takin vote za sawmnga bawr vel zet mai a, kan han lead thei hi kan lawm hle bawk a ni tih kha kan sawi theih tawk ni teh se. Awle awle han sawi teh ule aw kha hei tlan chhe nghal ringawt mai a pi sang hming se sawi duh a nei ka ring e enge ni pu chhantea lawmpuina thu chah vel emaw hang vel kha min an sawi sak ta che. Hei kan beisei ang ngeiin ti mai ang pu chuan tling leh ta a lawmawm tak zet a bial mipuite chungah pawh lawmthu kan sawi a nasa leh zualin bial mipuite tan hna thawk ngei ang tih pawh hi kan ring tlat a ni. Chu zawng chu maw van sawi tha em tawng. Vawiinah hei kan pu bialte zarah liau liau mai an tling hi kan lawm a, helai in a lo awm mek te pawh hi pawh hi kan lawm em em a, thinlung takin kan lawmpui a, bial mipui te ih in zar liau liau a ni a, theihtawp lo chhuah zel ula tih kha kan duhsakna a ni e aw. Awle a lawmawm e. Hei ha tawh em. Rawngbawl char char tukin kan ei tur te pawn lo buatsaih a chuan hian kan lawm tak zet a ni khawngaihin hming kha khaw eng e kha Lalrimawi a ni a ni hi fel khawp mai hei rawngbawl tu a ni a chungah hian kan lawm tak zet a ni umm kal zel na turah duhsakna kan hlan e. Aw Pu Ke Zairem chunga Tuivawl North Block Secretary tunah hian Accounting Agent ava tanna atangin lo haw chiah a hei Pu Chantea te kawtah kan han hmu khawm a ni. Nia, hnehna sang tak changa a block ang zawng pawhin kan lawmpui tak zet zet a ni. Vawksa an lo siam a, vawk an talh niin kan hria a, hetlai Quares-a pawh lo bei nasa khawp mai hei. Nge eng sang nge lo siam a? E hei sa chi hran hran a ni mai. Alu bai te hei arsa te a kal a. Vawk lu bai maw? Aw vawk lu bai. Aw a tha em. Tah hian dal a ni a hetah hian vawksa. Vawksa. Ni leh a he lamah hian eng nge eh tuna chuan lai hi eng nge ni hei hi alu bai tui viau tur a ngaih a ni ka rawn en chhin ang e awle hei alu bai tui dawn hle mai eng nen eng nge pui nam nen aw. He lamah hian a thau deuh in lo maw hei chu sihhmeh nena buh chiar tur he hmeh pawk a ni maw a van tui dawn em. He lamah hian pu Zaia vawksa van tui dawn em lo chak uluk khawp mai a chuan tui ah. Kan ei teuh dawn a ni tlaiah chuan chawi lo lo la kal ten awm a sawlai counting agent ah Pu Vala te hin an va tang a Pu Vala te ni a tunah an lo thleng chiah a an rilṭam a kan ti a chuvang chuan an chawi tur te kan rawn buatsaih sak a tih hian a rawn ei mawp mawp ang a kan rawn Chhunzawm zel dawn a ni. Hetah hian thithun te lo mah kha kha ei theih tawh mi? Peih fel tawh te aw. Zinga ei bang a ni a dai. Zinga ei bang aw. Mah mah tawh zawk a ni. Ka pu, ka pu kha. Hei, a thithun te la ta chu. A kaw chhung, a thin te, a chi hrang hrang, ril piar te pawh awmin ka hria. Tuivawl bial mnf official candidate thlantlin tak Pu Lalchhandam Ralte hei vawiinah thlantlin an ni a, a pumpuiah chuan sorkarna chang zo lo mai la ah chungah chuanin eng nge ni hengah hian Zoram mipuite pawh ni se bial mipuite tan pawh ni se la ah sawi duh thuchah eng emaw a rilru a lang ang ang khamin an sawi sak se la kan han ti ni e. A hmasain Festival bial ah 2023 General Election ah Pathian leh mipuite duhsakna dawngin thlantlin kan ni ve leh ta a, hlauhawm ka ti hle a. Thlantlin kan nih theihna tur atana theih tawp chhuahtu min vote tu zawng zawk te chu a hmasain lawmthu ka sawi a. Tin, party hrang hrang a awm kan ni a, ngaihdan zawng duh zawng te pawh kan nei a. He inthana min lo vote lo tute pawh mla anga mawhphurh bial kan neih hun chhungah hian tumah inthlahrung lo va, an bialtu ka nih anga mamawh hun apiangah pawh a theih ang anga tanpui tur pawhin ka inhuam tel tih te kan sawi duh a. Tin, hei Zoram pum kan inthlanah sorkar thar zpm Pu Lalduma kaihhruai a piang dawn ta a, lawmpuina ka hlan a, chutih rual chuan kan thawhpui kan thian tam tak te hlawhtlinna an chang ve ta lo te an awm a, ka tawrhpui em em a ni. Inthlanna buaipuitu te, inthlanna fel leh fel fai thianghlim awm theihna tur atana thawktute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, hun lo kal zel turah he ram he hnam hian hma lam pana a kal theih zela tur atana mahni mawhphurhna theuhah thahnem ngai taka thawk zel turin ka insawm a ni e, ka lawm e. A lawmawm e. Tunah hian Pu Chhantea tlin lawmna ruai kan chheh mek a, thenin an dawh a, then ei mek bawk a, chutiang chuan hun kan hmang chho mek a ni. He lamah te chaw te in ei tawh mi? Chaw in ei tawh hlawm em? La ei lo maw? Aw ei lo te an la thu hlawm a, he lamah hian ei mek te pawh an awm a ni. Kan ei tui em? Pisa nge vawk sa maw? Aw vawk lu bai te pawh kha awmin ka hria aw. Tichuan hetah hian ei lo te an nih hlawm ka ring a lamah hian. Nia eng nge kan hlim em? Kan hlim tho em? Kan hlim a, hlim erawh a kim chiah lo a. Helai keimahni boruak chung hrim ah chuan kan hlim viau e. Mahse a kim thei lo ni e. Lawm a kim lo tiang deuh ni maw? Kim lo ang chi deuh kha ni e. Ale Suarez a chu ka. Hei, boruak a rawn hap ve lawk a ni, fatu tangin. Ele. Fiamthu te kan an thawn. Ele. Thar beisei takin ka lo en e. Ole. Sorkar teu khawp le. Chuan helamah hian kan kal phei zel ang vawiinah hian ah lawmna kim viau lo mahse hei pu Chhantea Thlantlin an nih hi Tuivawl bial mipui te chuan an lawm a ni kan lawm a ni. Tih an tirna a ni a tihian ruai pawh ni chuang lo an chawi khawm han tia tichuan kan ti tlang tho a tihian vawk pum khat in a tuar a ni tihian kan ei tui em ei tui tak a ni aw a tha e a lo awm e hei an lo ei teuh dawn ni aw hei tin lawmna a ni e. Tui ei tui maw? Ei tui a. Aw. Tha e. Tihian khuareiah kan la ngai dawn asin tiraw. Enge in ei tui maw pu? Kan ei tui e. Hei pu Chhantea thlantlin a ni a hei. A thlantlin a nih lawmna. Ruai te pawh a tih theih ang a ruai chuan an kil ho a ni a eng nge ni pu Chhantea kha tha in ti em umm le tihian kan han tih chho awle umm ei tui em. Ei ṭam dawn tui dawn. E sem i ha tawh em? I sem tui em? Hetah hian kan a dawtah kan kal ang e enge enge bai lampang ami kha kha bai maw tui dawn lutuk tiraw. Nia hei fel khawp mai ni kawng engkim a min lo buaipui tu a ni thin a a chungah hian lawmthu sawi hi kan ba hle niin kan hria puia hi nge ni a nge ni vawiin a hlimawm i ti em e hlimawm khawp mai mahse hei lawm a kim vak lo chu mahse helai chu kan hlim khawp mai um nia mla thlantlin han nei tak ah chuan tiraw e awle puia chungah kan lawm e. Hetah hian vawksa a ni a then an dawh mek a hetah hian vawksa arsa te tichuan kelsa te pawh a awm uisa te pawh awmin ka hria chutiang vel chu a ni e hetah hian nuam kan va ti em. Nuam kan ti viau a ni. A sorkar na te chu inthlak tur a nia. Hunah te chuan inthlak chang a awm ang a, kan chan that kan chan that chang te awm ang a, chan that lo chang te pawh a awm a, kha kha pawm thiam te kan inzir a ngai e. Pisangpuiin chaw a dawh mek a. Ngai lo ang. Ei teuh kan ei teuh kha kan tum ei teuh kha kan tum dawn ni tawp mai ni aw le. Ka tih zawng kha tuna kan rawn pek chhuah thei te chu ni e.